Chhungkua in dam em? Muanna i chan thei na, nang leh i chhungte chu chhan dam na lawng a hruai lut thuai dawn. Kristian chhungkua Lalpa che. North Kohhran Presbyterian Kohhranin i chhungkaw zan hman turin a rel a, he programme a rawn duang a, i hruaituah hian nu mapa emaw remchang tih a ni a, chuan Bible chhiar tur te a rawn dah a, chuan tantuah hian Emmanuela tan anga 27 a chhiar dawn a ni. Chuan thuchah chhiar tur hi an rawn tar lang a, chu chu ka chhiar chhuak anga chumi zawh tawngkawiin kan nei remchang chu solo recitation tih te rilru sawi te pawh a theih vek a rawn ti a, solo dawn nge recitation in sawi ang nge Bible chang hriat kha in a nei tur a kan ngai a, khang te kha in sawi dawn nge i ka duh dan chuan khawvel sum tin rel leh lung lu tih kha i a u ru ti leh a nu in a lo zai piang a u ru ti Reuben-a leh Emmanuel-a an ti nawr ang a i theih dan dan kha a ka duh nei ni se chuan tawngtai rual hi thupui i pali a rawn ta a chuan zai ho Ei nei leh turin a rawn tir chu tuna an sak mek chu an ni chuan zo dawn tawh ni chu Kristian lam hun a ban 30 parukna khawi te Pathian in tih kha a ni chuan Lalpa tawngtaina sawi rual tih kha a ni a program rei lo te a ni he kan program rei lo te nei chhung kha tha deuh a i man tur a ni i Bible chang i kan chhiar ange Joshua bung 24 chang 44 leh 15 thu Pathian thui lo ngaithlang. Chuvangin Lalpa chu ṭhi ula, tih tak zet leh dik taka a rawn chu tih tak zet leh dik takin a rawn chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawn an bawl ṭhin Pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawn bawl ang che u. Tin, Lalpa rawngbâwl hi ṭha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawn nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui râla a rawn an bawl ṭhin Pathiante kha nge in luah ram Amor hote hote Pathiante kha kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn a ni kan bawl dawn ni a ti a. Hei hi Joshua Israel he mipuite hnenah khan hei Pathian an sawi chhia, Pathian duh lo zawng te an tih thin avang khan Amor ho Pathian milem Pathian kha nge in biak duh a, Pathian hi a tha lo ni awm a inhriat chuanin Bible lo mai ula, Amor te Pathian in duh leh duh zawk mai rawh u, kei leh ka chhungte erawh chuanin Pathian hi a tha tih kan hria. Pathian kan be dawn a ni, Pathian kan zui tlat dawn a ni tia i a thuchah kha a ni a. Keini pawh hi kan hria i India ramah kan awm a, India ram chu Hindu lalna ram a ni. Hindu chuan Pathian an nei a, an Pathian chuan milem Pathian a ni. I ban sawm a nei a, ban chu ngang ngang mai ban sawm tawp te a nei a, Pathian khan lu pathum te a nei a changin khatiang vel kha a ni a, mahse awmzia awm lem lo a ni. Kan Pathian ban sawm nei kha milem mai a nia, milem kha chu kan hre vek a, ih keini Pathian chu Pathian nung eh Pathian engkim ti thei a, ih Pathian te Pathian a kha kan rin a nia, ih kha kha zui tlat tur a ni, ih amah kha ih biak tlat tur a ni, milem Pathian te hei Musulman te Nen hian Musulman nen hian inanna deuh hlek thui tak chu kan nei a, thuthlung hlui kan rin dan hi chu inang a, thuthlung thar a kan danglam ta deuh a ni mai a. Milem Pathian Hindu lalna rama awm kan ni a, milem Pathian biak ai kha chuan Pathian nung min kim ti thei a, kei kan hnenah kan thleng a, ani chuan min lo chhang mai a, kei milem Pathian chu va be engang va au engang mau la, ih. Enge heng thil mah lo chhang lo chu milem ringawt kha chu hei thlalak te pawh milem ang deuh ania hei an au vak vak mawla rawn chhang miah lo chu khatiang deuh kha ania keini Pathian biak erawh chu Pathian nung engkim ti thei thihna nia tho leh thei ang Pathian engkim chu siamtu leh engkim chunga roreltu a ni tih kha zanina hian hre thar ila Pathian kha thlam loh tur Pathian biak tlat tur Pathian ṭih fo tur ni a tho zawm tlat tur a ni tih fak hla sak chuan zai mai tur i tunge kan fak enge kan tih tih kha ngaihtuah tur a ni. I zai tih kan zai khan keimahni kan inchawi mawi lo. Mite chuan engang pawn min rawn hmu sela, a zai lai hmelchhe lutuk pawn tia min rawn nuihsak mahse kan sak chhana kha Pathian, kan chawi mawi kha Pathian hriat tur. Pathian thu ngaihthla lai pawn tha deuh ngaihthlak tur kha kha enge kan tih chhan a kha hriat tur a ni, kan tih chhan ah khan chian tur a ni. Ih enge mi ngaih a mawi zawm a ngai lo. Ih Pathian chuan ih kan awm dan ang khan min duh ber a ni tih kha amah fak leh chuan mawi kan awm kha duh ber a ni tih kha ih hriat thar tur a ni. Le kan tawngtai ang e, tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaninah hun tha, hun lawmawm te hnaih min buatsaih sak leh avangin kan lawmawih hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Ram North Presbyterian Kohhran te chuan zaninah chhungkaw zan intinah hman ni se tiin a rel a, keini chhungkaw pawhin kan thei ang angin hei chhungkaw zan te kan lo hmang leh a ni a, enangin he hun rei lo te kan hman hi Mal rawn sawm la, he kan chhungkaw tana he nangmah lam kan hnaihna te, nangmah hriatna kawngah te min ti chaktu te, nangmah lam he kan ngaihna te a zual theihna tur te, he nangmah rinna kawnga chak tharna te kan hmuh theihna turin Thlarauin kan inhmuh hman chhung zawng min rawn chen chil la, kan thil ti apiang te nangmah ropuina lo ni sela, mihring ropuina lam ni lova nangmah ropuina anga engkim kan tihchhuah theihna turin Helain kan inkhawm chhung zawng min awmpui la, min tibuai thei. Chetsual leh hnathawh zawng zawng lakah te enawin min hum him tlat ang che. Chung zawng zawng chu Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Le, i Immanuel an thatna hun hmang sel. Bung chang khat atanga chang nga Pathian kan bulpui. Lalpa, Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawhrim thawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng fang mai a ni. Zing takah in tho va, tlai takah in chawl a. Thawh rimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a mut thih tir thin a ni. Ngai teh, ka naute hi Lalpa lakah kan ro chan an ni a, rela rah hi an hi a lawmman in pek a ni. Vanglai fate chu mi chak tah thlah te angin ang hi an ni an thlah pawm a thlah pawm fa a khat nei mi chu an ni an hlawh e kulh kawngah. Kawngka a an to te an biak lai pawhin an rualpho lo vang. Lalpan Bible thu kan hre te min ngaithla duh tawh se. An lo tawngtai ang u. Lalpan reng min veng dawn lo kha kan hrilh che. Inkhawmna hun tha tak te min pek leh vang lo kha kan hrilh che. Pena ah min veng min nunpui vang lo kha kan hrilh che. Naktuk a kan thil tih tur zawng zawng ah min veng min nunpui zel ang che. Lalpa hmun lak tih te in min lo thu tir a, eng ah hma tak min kal hruai ang che. Chu zawng zawng chu i fapa Isua Krista hming ka lo ti a. Lawmawm e, i Pathian thu tha tak i Immanuela chhiar kha i a ni a, i fanau te hi Lalpa laka i kan rochan a ni a, i chu chu Lalpa laka kan rochan chu nangni ho kha i ni tih ka hria la, i Lalpa laka rochan i nih chuan Lalpa ro min pek te i nih chuan i Thuawih te, i thuzawm te, tha taka nun te, i kha kha in mawhphurhna a ni. I chumi tur chuan kei nu leh pa hman thei tawpin i hma kan la thin a. I amah erawh chu hlawhtlinna erawh chu nangmahni kut a ni dawn a ni. Nangmahnina i zawm in tum si lo a, i kan sawi ringawt kha chu a tawk dawn lo a. Nangmahniin inhriat a inzawm kha i a. In nunpui kha a pawimawh dawn a ni. Le in zai dawn nge? E zai ang, zai zawh rawh u. Aw, khawvel sum tin reng leh lo. Khawvel sum tin reng leh lunghlu ka dil lo nawmsang na nen rilru mawi Leh thianghlimna chu ka dil zawk chung zawng ai chuan lawmna a khat rilru thianghlim a ngawitu fak zai vawr. thin. Rilru tha thianghlim hlu tak chuan kumtluang chen in min hnem thei. Lawmna a khat rilru thianghlim a mawi tuk tin paraiin fak zai vawr rilru thianghlim chuan a ning lo tlai ni leh ni. Ka dilna hi chhun leh zanin aw chho la fak hlangin aw Pathian chhandamtu zara min pe rawh rilru thianghlim. Thuchah kan chhiar a ni. Chhungkaw zan thuchah a rawn ti a, kan chhiar ang e. Kan taksa in chaw a mamawh ang bawkin kan thlarau pawh in chaw a mamawh a, kan thlarau mamawh tih tlaina tha tak chu chhung inkhawm hi a ni. Nitina Lalpa hmaa kun hman lo khawpa mahni hna a buai Nileng thin ho te hi thih dawn darkar thleng pawha inching fel hman lo ah an chang duh khawp mai. Kristian te hi van khua leh tui ni mai la, khawvela awm kan la nih avangin khawvel bawlhhlawh laka kan thianghlim theih nan Pathian kan pawl fo a pawimawh. In leh lo tha, sum leh pai hmangin chhungkua a venhim zawh loh. Chuvangin chhungkua Lalpa nena inkawl tir reng a pawimawh. Eng pawh lo thleng se, Amen thei zel tura kan nun kan buatsaih a, thlarau lam chaw chu ka tinin kan kil tlan fo a tul tak zet a ni. Pathian hruaina leh awmpuina tel lo chuan kan khawvel hi thlamuang taka awm ngamna chi a ni ta lo. Thil dang zawngaiin Pathian mah hmaah chhung tinte kan inkawltir tlat zel hi a pawimawh tak zet zet a ni tih kha chhiar chhuah tur a ni a. Ih kan hna kan buai emaw ih eng pawh ti ila nakinah nangni pawhin lo puitling anga lehkha te inzir anga ih Lehkha zir hun in nei anga hmun danga awm hun te ila nei ang, nu leh pa thla za hnuai ni lo ah in awm hun te la awm dawn, kha hunah in ang pawn buai ula hei Pathian biak thlah thlam loh tur in a tam thei ang ber inkhawm hman hram chuan inkhawm tum hram ni se taksa a dam that chuan inkhawm thei lohna hmuna kan awm anih pawn Bible chhiara mahnia tawngtaina hun hman reng tur a ni. Chhunzawm ngei ngei tura he ka chah duh cheu chu chhung inkhawm a ni phawt a, chhung inkhawm hi tih thlak thlak miah loh tur mahni a awm pawn a tih theih a ni. Ih chawi hma chhung inkhawmna hman hram kha ti zel tur a ni, Bible chang tawi te emaw chhiar a tawngtaina hman mai ang kha neih zel tur a ni, mahni chauh pawn chhung inkhawm kha hman theih tih hriat tur a ni. Tin a pahnihna chuan Pathian ram thil pek khi Pathian ram thil pek hi pek ngei ngei tur nakinah thawh chhuah in la nei ang. In thawh chhuah Pathian khian a beisei tlem a nia, sawma pakhat chauh a ni beisei ni, sawma pakhat a dang pakua kha in la chang tih hriat tur. In thawh chhuah zawng zawng atang khan sawma pakhat kha Pathian tan in dah hrang tur a ni. Pathian ram tih a nih chuan Pathian ram a ni mai. Khami khan hei contesep eng emaw thawktu chawmna tih te, building tih te, ih eng nge ram thar thawhlawm te khang ho ang kha a huam lo. Ih Pathian ram a ni tawp mai ni. Pathian ram chu sawma pakhat kha pek tur a ni. A bak tih khi hei he thalai thawhlawm tih te, faith promise tih te a dang zawng zawng kha chu ih inchan pakua atanga khan la pek then tur a ni. Ih sawma pakhat in pek that chuan chuan chhuan in chho lo ang hrit kar tur sawma pakhat in pek that lo hun hun a indaih lo mai dawn a ni. In ih a indaih thei ngai lo. Sawma pakhat pek that chhungkua chu ih Pathian pawhin engtinge a tih kha min. Fiah fiah a chona awm chhun chu sawma pakhat pek a ni. I malsawmna in ka vur dawn nge vur dawn lo cheu chu min fiah ro a tih ngamna chu sawma pakhat pek kha a ni. Pathian mihringin sawm kan thawt chawt chhuak a, i Pathian khan pakhat chauh a nih beisei ni, a bak pakua kan la chang tih kha hriat tur a ni. Ni leh berah cheng za thawk chhuak ta la, sawmah pakhat pe dawn ta la engzah ngai pek ang? Cheng za. Cheng sawm. A dang cheng sawm kuil atang a ni tawh a, tam a ni cheng sawm chauh ni pek chu dawn. Kha vang khan ei ran nge lo lo tur a ni. Pek ngei ngei tur chu chu i ka hrilh cheu chu thil pathum ti ngei ngei tur a kinah nu leh pa kan awm loh pawn chu zawm ngei ngei tur, inkhawm thlah thlam loh tur, inkhawm thlah thlam loh tur, chhung inkhawm thlah thlam loh tur, Pathian ram sawma pakhat pek ngei ngei tur, kha mite thil pathum kha tih ngei ngei tur, ih chu chu zawm ngei ngei tur, in puitlina nangmahnia in awm hran hnuah pawh in hriat reng turin ih kan chah cheu ni chu le Bible chang sawi rual a la chuan tawngtaina kan pe hmang dawn e. Psalm 133 chang khat atanga chang thum ngai teh unaute inngeih dial dial a awmkhawm hi a va thain a va nuam em. Lu a hriat hlu tak khabe hmula luang thla Aruna khabe hmul ngeia luang thla a, a kawrfual hmura luang thla ang kha a ni. Har hmun dai fim, Zion tlangtea tla hrin ang hi a ni. Chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a, kumkhua a nunna tur chu Lalpan malsawm rawh se. Amen. Tha lutuk e. In thiam, in thiam lutuk e. Kha kha ei vawm tlat tur a ni. Unau inngeih tur unau chhungkaw tam tak chu unau i piang hun ngei ngei te i inngeih thei lo, cheng ho thei lo, court a inkhing tih te, i inman tir tih te i an awm a ni. I inthlauh thla tawp te unau te khan awm a khang kha tih loh tur a ni. I thingtlang tel khawm ang ka sawi thin ang kha he unau chu kan ni tur a ni. Thingtlang chu pakhat lek pawh hei tunah Thingtlang hei thingtlang pah leh sen a pawlh mai la, a tliak hmawk mai ang. Pahnih tila chu tan deuh fe ngai tawh, pathum a nih phei chuan tan tak tak a tan a ngai tawh, pali a nih phei chuan ih kan elthluk bung zo tawh lo mai thei a ni. Pali chin telkhawm kha chu kha unau pali nia telkhawm khatiang thingtlang telkhawm anga mar pat a tan tur a ni. Ih na pakhat kha a lo hausa viau a ni thei. I nakina in in hun tur kan hre lo. Pakhat kha lo khawsa thei viau ni thei, pakhat kha lo ber viau ni thei, hausa viau mah la tumah na ngaisang lo che unaupa i thlauh thlak chuan i unaupa re thei taka awm a i chhum dawn loh chuan i i tu mi ngaihsan mi ngaihhlut i hlawh ngai lo. I unau chu in chhum dawl char char turin unau in backup tha piang Chhungkaw in backup tha piang chhungkaw ropui he chhungkaw awm tih a sawi an ni zel a ni. Kha ka hre kar ula tha le le tawngtai rual tur hi thupui pali chauh a nia tawngtai a tur tih hmun deuh lo ngaithla ula pakhatna chuan lawmthu kan sawi ang lawmthu sawina he tur thlenga chhungkua hei Pathian venna te awmpuina te He kan chhungkua kan indin hi kum 14 a ni ta. Kum 14 chhungkua kan indin tawh a, Pathian awmpuina vena te, kaihhruaina te kan chang a. Harsatna eng emaw han tawk thin mai la, mi anga harsatna eng nge hreawm lutuk te tawk lo a tun thleng a kan la awm avang te, ei leh in tur te i cham lo a kan la awm avang te khan lawmthu kan sawi ang. Chuan keimahni kha Pathian hnenah kan inhlan thar bawk ang, Pathian awmpuina te, venna te, kaihhruaina te kan chan theih nan chuan Pathian hnenah sual thupa kan chawi bawk ang, i ka i ka sual miah lo tih in awm mai thei a, i ka mihring chu sual a awm, sual a piang sual sa an ni a chhan chu Evi leh Adama ten an bawhchhe miau a, min thlahtu bul ber te Pathian in tih loh tur a tih khan ti miau a. Mihring kha a that famkim thei lo a ni. He nitin kan rilru ngaihtuahna atiin a tha a rawn thlen rualin a tha lo hi awm reng a ni. Chuvang chuan Pathian hnenah i ngaihdamna, i sual thupa chawina leh ngaihdamna i kan dil ang a, a duh dan ang te, nu leh pa duh dan te, unaute duh dan te, i Pathian duh dan te kan i kha anga nun kan hman zel thei nan a tanpuina kaihhruaina kan dil bawk ang. Tin, December thla tawp lampang thla laihawl atangin Jubilee kan kohhran kum sawmngana Jubilee kan lawm dawn a, Jubilee chumi chu Pathian hnenah kan hlan ang a, tluang taka Covid 19 emaw hripui dang emaw leng awm lo a, tluang taka hlim leh lawm taka kan lawm theih nan kan dil ang. Kan sawi belh ang a, Jubilee kha Leviticus kha chhiar ula, Leviticus ah khan Pathian hian lawm turin a ti tlat a ni. Pathian thu hian a inziak tlat a ni Bible ah hian kum sawmngana chu lawm tur a ni ti tlat a ni. A kum sawmngana bik ber kher a kha a la sawi ber a kha kha kan kohhran din kum sawmngana chiah a lo ni ta. He December thla hian kan lawm dawn a. Tluang taka Pathian ropuina i ropuia he kohhran chhungkua Pathian ropuina a lang theihna turin he Jubilee rualin kan tawngtai ang a, chuan i a tawp berah chuan Kristian chhungkaw tha kan nih theih zelna turin Pathian awmpuina, Pathian kaihhruaina teh Pathian venna kan dil ang. I la hre thei ngem? Pakhatna chuan lawmthu sawina, lawmthu sawina tih kha chu kha ka sawi teuh tawh kha, lehmah nei hlanna kha kan nei ang a, pahnihna chuan sual thawka chawina leh ngaihdamna, Pathian ngaihdamna kha kan dil ang a, pathumna chuan Jubilee kan kohhran Jubilee pualin i tlawm tak leh tha tak leh Pathian ropui nana kan hman theih nan chuan a tawpna berah chuan Kristian chhungkaw tha tak kan ni chho reng theih nan Pathian hnenah kan dil bawk ang. Khami pali hrang khan kan tawngtai rual ang a, chumi zawhah chuan i zahawmna kan nei ang a, kan hun kan ti tawp mai dawn a ni. Tawngtai rual ang. Lalpa kan Pathian duh tak mai hruaitu nangin min vengin min awmpui a, Lalpa kan hma lam hun te engmah hre lo a kan ar khat in dai laiin i kaihhruaina te awmpuina te hun thleng a kan la dun avang pawhin kan lawmai te la lawm thu kan rawn sawi a, kum sang leh pariat atangin chhungkaw kan inkim tan a, kum sang 12 thleng te buaina te harsatna te awm lo a Lalpa i kaihhruaina awmpuina kan chan avangin lawm thu kan rawn sawi a. Lalpa chhungkua harsatna tawk thin mai la, amaherawh chu hei min khai chhuak zel a, kan tana tha tur ram engmah hian min thlen sak lo vang pawhin kan lo va hnenah lawm thu kan rawn sawi a, Lalpa i kaihhruaina te, awmpuina te kan chan avangin kan lawm a ni. Amaherawh chu mihring kan nia, mihring kan nih hun chhungah chuan Lalpa He kan ngaihtuahna te, kan duhzawng te, he Lalpa a lo a danglam thin a, he khawvelah kan cheng viau thin a, nangmah hriat loh chang te, nangmah Lalpa he tlansan chang te kan nei thin a ni. Chu haw zawng zawng te chuan Lalpa i ngaihdamna a tharin kan rawn dil leh a, Lalpa he nangmah nena leng tura, nangmah nena ke a pen a Lalpa i ruala kal dan kan thiam theih tura a thar min zirtir tur pawhin ka rawn dil bawk a ni. Lalpa hei he Kristian chhungkua he tha tak mai min rinsak a, Thlarau Lalpa hnena Bible chang kan chhiar ang khan he nangma laka Thlarau te Lalpa laka kan rawn chang tih avangin he Lalpa i laka tanga rawn chang hei ka dang tak tak te he nangin min pek vang pawhin kan lo ngaihtuah lo thu ka rawn sawi a, Lalpa rawn hun zel tur te nge rawn thleng dawn kan hre lo. Amah lam chu kutah ka rawn tluk loh pui a, Lalpa dangin kawng dik, kawng tha te kawh hmuh zel kan duh a, keini hnu leh pa te chuan kan thiam ang tawk tawkin zirtir mai la, Lalpa kan thinlung leh kan ngaihtuahna te sak theitu sa nangmah chawi ni tih kan hria, nangmah remchhan chungin thil kan pekna te Lalpa dangin mal min rawn sawm sak a, anmahni pawina Lalpa nangmah zui zel e. Nangmah thlangtu ka ni zel thin a tur pawhin a rilru leh turna te i lo em ni beh tlat sak tur pawhin i rawn dil bawk a ni. Tin, Lalpa Ramama Kohhran te emaw in min hlen sak a, he buaina te harsatna te awm lo a tam takin i kaihruai min kaihruai avangin lawmthu kan sawi a, hei kum sang ni leh 25 kum tawh December thla A kum sawmvana Jubilee kan awm dawn a, chumi tur pawh chuan Erate inbuatsaihna tur leh kan kan kal chho pui mek a ni. Lalpa he Jubilee hi Lalpa dangin i ropui nana kan hman thei ngei a tura remchana te min siamsa tur pawhin khawngin kan rawn dil a, Lalpa he chhipui a rawn leng a, inkar khip ngai te a awm a hlau tak zet a ni. Chung lakah te chuan a rin min hawn him la, Lalpa Jubilee i nangma ropuina leh Lalpa nangma fale chuan mawlna hun te kan nei thei lutuk pawhin hei khawina kan rawn dil a, khawtlangah te, kohhran chhungkua te, buaina lian lutuk te, harsatna lutuk te awm lo a Lalpa nangma ropuina ngeia he Jubilee kan hman theihna turin a rin leh dam taka min hruai thei tur pawhin i khawina kan rawn dil bawk a ni. Lalpa hei thil tur huna keini chhungkua te Lalpa i awmpuina leh kaihhruaina te kan dawng a, tun hunah chuan naupang leh thuai tak, naupang fel tak, naupang kaihhruai nuam tak kan la ni rih a ni. Avanga chuan hmun lam hun zel tur kan hre lo a, tun huna mahnia chi kan tur hi Lalpa lo than reng chho a, anmahnia lo puitlin thleng pawh a, Lalpa Kristian chhungkaw tha He kan inchho zel theihna tur pawhin i kaihhruaina kan rawn dil a, Lalpa nena in kan hma min hruaisak tawng a, he lal kan hmang min dawrsak a, Lalpa kan hma lam hun zel turah pawh he nangma ropuina chhungkua, he nangma lalna chhungkua nia, he chhungkua inrem taka, chhungkaw hlim taka Lalpa he nangma hmel tarlangtu chhungkua kan inchho zel theihna tur pawhin nangin min tanpui la, Kristian chhungkaw nghet tak, he Kristian chhungkaw he ziding tha tak he ni chunga Lalpa he nitin hun kan hman chho zel theihna tur pawhin he nangin kan zavai thinlunga i thlarau thianghlimin hna rawn thawk la, nu leh pa ten kan fate kan kaihhruaina kawngah te, naupang te ian pawhin nu leh pa ten kan zilhna kawngah te inpawh tlang tak, inrem tlang taka Nangmah ni Lalpa en chunga kan inkaihhruai a, kan inzawmsak tawn theuh theihna tur pawhin a inkar zavaiin finna te, thuawina te, remhriatna te min pe zel a, i thlarauin min chenchilh tlat ang che. Chung zawng zawng chu suala kan inchhandamtu kan Lalpa Isua Krista hna kan rawn dil e. Le, i banzai. Kan hmel anga i ban dah hian thingpui in ho tur a ti hei thingpui kan in ho a kha cake pawh kan la nei kha a ru ti mai thei cake te kha kan ei ho dawn nia le Kristian hlabu number 36 na kha kan san a tumah zai lo ngai lo ring deuh a zai tur chuan kan zavai kan thil a la tawngtai na kan sawi ho dawn. Ṭawngṭai dan min zirtir kan ṭawngṭai rual lo a ni. I ṭawngṭai rual ang. Kan Pa, van a mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanan tiangin leng min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuah nei tan si a. Amen. Thla la ho lawk ila chu.